vampire chu mihring ang pian zia le mel hmang nei ni a than thu atanga landana chuan thisen do train mihring te thisen ringa nung ani ma lai mi te chan chin chuina tang chuan vampire chuan in mihring nula an ngai zong thina mihring khu an va kal fo ta ka chuan boina le thina te an va thlen thina ni atlang puin ngai ro na thon thu le fima chuan mithi khu na puan an sin hlu mai thina min meng sen de uru mai vundang sen tai de tek an ti thina tu maya vampire dol dang lip lep anga ngai ro ti chu an ni ngai me lo ni dol dang taka ngai ro na no chu atan na hun hi kum sang khan le zariat chho vela tang chho khana ni a vampire ti ming hi kum zawi som pariat nu lamma tanga lar ta chho khani a chuti lai chuan balkan te eastern europe atangin western europe vampire thon thu hi alartan leni mani rama zira aming an soidan po ainang lo ve thlu thina chuti angin ingresa chuan rakulocas tinia romania chuan strigoi ti ni thunga chutiang taka vampire thon thuina an su khlek ane em lai chuan tol thi le ruang char atam thin hle a athen phei chu ruaka thi te po an ni thina chung mi thi te chu vampire ho tha ni te in mi then khat chuan in an ring tarum rum zel thina ni thon thua chuan vampire then khat chu baka le si halate anin ti chan thei line athen chuan in an thei ve lem lawa athenina limthla an nei lo line athen chuan in an nei thei le tlat thungani athenin tui thiang hlim le ni eng an hlawa chu chuan vampire ati hlum thei ni in an soi line vampire then khat chuan in enga ma an ngai lo thungani vampire in mishinga chuan nunglama chi thedaremo da turan ti thina achan chu chi chu amalte te in achiar nge nge zela chumi chung chuan atlantia sunday thei thin ni te in an soi bok thina ni chu wang chung vampire hlau ho chuan an tuk ver le luka chi an phul vak thina ni tun ma tang to in purun war hi thisen zuk thin ran nung kan ti ho hianin an hol le a arim na tak hi an ngai thei thin lawa chu wangin insect no bonan man an thina sapishik te po hianin purun war chu an mil lo em thin ni in an soi bokani chutiang ani wang chuan mi thiam te chuan purun war atangin insect tha na hlo an siam nual to reng ani amero chu silent le wangwat lam ho hi chuan purun war an ngai na tlat thungani purun war hianin bacteria na shik athat ni nan soya chu vampire tan chuan thil hlom lutuk ani miau sini China le Malaysia chuan tun main an fa te chala purun warim an tar thina chuan in vampire doi le tharau sual telaka aveng him theinin an ngai thina ni purun war hi tun main kaushanin tharau sualaka himnan biagina in khom line an mang thina vampire hlawatan mai baka werewolf le ram hui anhon bonin an soi bok thina ni purun war hi ancient Egyptian ho khan tharau sulaka himnan an lo mang thina vampire chuanin naute mu hi lai ti sena do thinin an soi thina ni chumi laka himnan chuan purun war thianga thilin anor thin nge ni Egyptian hoinan soi fo thin vampire in naute mu hi lai ti sen ado thin an ti le barmarama mithi phum to in ti sen ado thin nia an soi kha ain mil riau maya chu wangin barmarama vampire che dan mak tak mai chu ihan soitel velo lo teang kumtam takaral ta ka wangin tu soi nge ti takero tarlan thei ani talawa asoi tu mingle athu soi thlen na khoming po record mumal tak om lo wangin soi fak lei thei ni talawa eng po chu ni se asoi tu a chuan a chan chin hriat in chak ve thori noma asoi angin kan soi chong le mai niang chu tun main Myanmar rama khopa khata thil thlengania chu khuwa chuanin no sen mania la che son theilo hi an thi fo maya achan la an thra theilowa engemon an na chikhat nau sen nan na hrilenga an ngai mai thina amero chu no sen thi ta te thi na chuan thil in ang om vek mai re tak nuan thria chuan an ngong a hian se na nu ma lo om vek maya chu tuar lovin an thi pui thina lo nia khotlang chuan mak tin angaina an hrelo hle ya engti han ti chingeo niang enge chan ni ta ang tin an mang le ni police apo an reporta
a thei angin police lampon an han chui ngel poin a chan ni thei tur thil pakhat te po an tha chuak thei ngang sino ni sarkar po abeidong tran ta der maya philmak le danglam tak chu ani tin khotlang ti ti lo tu ber ani chhauta ni beidong le mangang takin chui zui po chu tu man an ril ru to lama chu thil rap thlak tak ti tu la chu angoi le ta veng veng bok sia zoi zoi na chan chin soi po alo chuai ve ta tial tiala thil mak le hlom chui chu thailo chu ani ngei maya ma se chu ti no sen ti sen do ta zan khat thil thuwa an ti sen hip kang sel tu chu mi hlom le dang dai tak ani ngei ang tin mi then khat chuanin an soi ve le zau bok thin ani chu tia are tak wang wang no chuan a sang nun le chan ta thlakata ngonga se na hnu ma oma thita no sen pani lai te anum le ta thian tam main malaka chet vat vat angai ta ni amero chu tun main Myanmar rama khian doi thiam an tamin in doi hlum le ram tuile lawa wa in doi te hi an ching thin em mai ni chu ti ni wang chuan chung no sen ta thi chana po chuan doi hlum nearing tu anom tanuk maya doi hlum an ni le ni lo chu engtin nge kan hria thei ta kang ti in khotlang shroi tu te po an lo in ron khom ta barmaram hi buddhist ram ani angin an pui thiam te po doi thiam na ril tak tak le turu pui pui an ni a chuti ruanin pui thiam ni lem lo doi thiam tak tak la an kat ve nuk bok sia ti chona to pa khotlang shroi tu ta chuan buddhist pui thiam i ron mai te ngutin ngai dan an siam felta an ro rel chu bo zuin pui thiam omna pagoda lampanin an fe chuak ta ni khotlang ayo shroi tu fe chuak ta chuan thil om dan zong zong chu abo bang om lovin pui thiam chu an hril ta vek maya ani chuan ngun takin lo ngai tha adoi thiam na tang chuan thil om dan le a chan chu alo hra vek to a pui thiam chuanin an ni ai ma chuan alo rap nge nge ni ma se doi thiam turu nangang chuan malak dan tur alo hria a hming le an phum na thlan lamin a soi ta vek maya man deuh thlaruk vel liam ta khan in khuwa papakhat thi chu thlan mula in phuma chu mi thi ruang in phum tak chuan no sen ta thi na thlena arwang chu hai chuak le ula hal ral vekang chu ti chuan no sen thi anom le to ngai lowang atia asoi ter chuan khotlang shroi tu ta chuan oi vak lovin an ner na samaya ma se du thlan tur dang nei chung hek lo le asoi angang chuan ruang chu an va hai chuak le a an hal ral ta veka chu ta tang chuan ngonga se wanga no sen thi anom ta mia lova are ta mia mai ni hetia thilmak em ta chu an hai chu khan tharuk ve lai ruang phum ni to si kha ataksa chete po troi ommi lovin alo la him piala amero chu apang ti ta chu adai vek to thunga chu chu khotlang poin mak anti em na chan ani sui ta ni tunai hian ti sen in chak tlat anom ta zeu zeu maya ma se film lo mai lo mu fo thin ti sen do thin chak le tuan rang em ang chi kha chu an ni ve lo thunga mi hring pa ngai ni in ke ni hawang thawin na te po an thong ve thina ma se an thi sen in chak na chuan mi pa ngai pialam din mun adin tir ta zo ka ni arokin ti sen leya an in mai thina ni ril ro vampire kan lo ngai ruat dan en chuan ein person viau mai ome DJ Williams Idaho State University hok chuan chuting thi sen in chaka in ruthin ho chu akum te la lo zir chianga mi hlotling le mi pa ngai ve tak tak an ni tin Reuters yak tu Laura Zuckerman chu filani researcher te zia dana chuan vampire tak tak ta chuan an hun tak zela thi sen an in thina chuti ni lo chuan an chawa an hrisel nei na tur le thina ni chuting thi sen in chak thin ho chuan kan du wang renga hetia piang hi kan ne big lawa kan pian ken ve mai ni tin vampire te chuan in an suizel thina soisele midena anti pal an lo wangin thi sen in thin an ni sia chu hriat dar zau an hlau em bokani vampire kan itia an takse exam tir tu ta chuan mak dang lambik na riau an nei theu mai thina thlok lama chuan mi pa ngai ang an ni a an mit no te chu hyperdelete nin an mengdum vekani doctor te exam sel na tanga landanin an mit vun chuan in eng chu rot sela a reflect lu na sat big ema wangin zana an fiam big hle thina chuna ero men har an ti thungani taksa danglam big na tam takan na ya an ha asei chak hle a then kha chon thi sen dot ol sam sok nan an tat zoom lui ve thina ni an vun dol dang hle thina mithi vun dang lip lep ang deuh te hi an ni thina
an tin po mihring pa ngai aya a let thoka thang chakania a khau hle mokani an ti hrawl le rural tang rengin an chak don ti po a hria theya ma se film lama kan hu hawang em ro chu an ni lem lo ni heng vampire hovi an taksalum le vo zong body temperature po hi amak hle maya an taksa chung lum na chu pon lam bo ro ka zerin a in adjust mai zela an thi sen lum velawa sanga ang hian cold blood an ni an dam hun chung chu hriat thei ani lawa ma se mi hringa chon dam rei hle turin doctor te chuan an ngai ni vampire te tun lai hian anom ngei thunga ma se film kan mu thin ang che hi chu an ni lem lawa mihring pa ngai an ni lo angin ram hoi le thlarau sul te puina wang le chenchil na wanga vampire ne tamai an ni a khovel om phung pa ngaya vampire chibik chu pathian ne siam ve ro arin om lem lo hle a om thei po arin om che lo ni